Hello in lo dam tlang an em hei M and N family atangin ka lo lawm leh vek chauh a tunlai chu ka buai nawk nawk hle mai a dam lo te in lo awm em lo dam leh vawng vawng turin duhsakna ka hlan chauh hei vawiin ni chuanin ahh October ni 25 inrinni zingkar a ni a. Hei tunah hian dar ruk leh chanve a nih chu aw umm christmas par hei mamawh te in lo awm takin ka tia christmas par video ka rawn siam dawn a ni chi hrang hrang ka nei a christmas par hi maw lei tha te pawh pek a ngai a hei a khawro em em mai a hei ka cho phu danga pot zahnih chuang. Hei vawiin chu hna ka ngah leh tawh dawn ni hei hi Holland a ni a Holland hi a mawi em em a rawng duk sen duk lar hlawrh hlawrh hi a ni a umm park chei nan te in leh vel chei nan te in lo duh takin ka tia ka rawn ti lang zuai ka hnathawh hma aw umm hei hei hi Mickey Mouse a nia chuan hei hi crystal crystal eyes. Kan tih ang chiai an la fa par full bloom lo October thla chauh ni vangin ah hei hi a par hma zualpui ka rawn ti lang a nih chu aw hei crystal te holland te lianhmingi te umm ice punch te maw hetah hian ice punch hei a a zia hi rang hi a la lang lutuk lo va maw chuan hei hi mickey mouse a nia Ahh chuan hei valentino valentino te a ni a valentino ah pawh hianin hei hi a colour mix te a awm ve a nih chu aw chuan glitters glitters hi rawng la chhuak lutuk lo a hei de thet thet ang chi hi a ni a a la hma deuh a december thla par ful tur kha a nih vangin ka rawn ti lang hma mai mai chu hei glitters aw hei. Rawng nalh deuhin a lo lang dawn a chuan ka sawi duh chu hei ka ngah em em mai a varanda daiah hian ka dah a ni chu hei enge kan inchung cement daiah hian ka dah ta a chu chu hei umm hmankhumah pawh khan shillong half long tih te hmun hrang hrang maw a thawn theih a lamka te maw manipur leh churachandpur chuan. Champhai Zokhawthar Mamit District zawng zawng te ahh Hnahthial Lunglei Lawngtlai Saiha te pawh kan thawn thei a nih chu marawh chu thawn dawn chuanin uluk taka packing tih a ngaih avangin umm a thawn man te hei heta tang kan in atanga ahh courier kan dahna delivery kha inchawi a ngai ve dawn a nih chu aw. Marawh chu mask par hi ka ti to lo aw. Kan ti lang zel ang e thu chunga tih lan ai chuan aw. Hei hi lian hmingi ni. Hei lian hmingi hi an la par full lo a. Chutih rual chuan a hran hranin ka dah tawh a ni chu ka thliar. Christmas ah chuan e duhthusam a nalhin a lo par full dawn a ni aw. Chuan heti lai hian a eng te a var te ka dah a chuan christmas par hi ih inhriat tur chuan greenhouse a ngeih lo aw christmas par hi chu greenhouse a ngeih lo va a ngeihna ber chu ka ka video hmasa ka rawn sawi ang deuh khan umm concrete ih in maw ah hei tia a kaw tlang a nih chu hei hi kan in pawh ti hian. Hei a kawt lang vek a chung chiah nei nih chu tah chu chutiang anga dah chu a ngeih ber mai nih chu aw chuan hei hi ice pan a nia a a hei a takna hemi a ran na hi a la chhuak full lutuk lo ta a ni ice pan te reuh te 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 a lian deuh te pawh ka nei a tin prince city a lampang hi prince city a hi chi hrang hrang ka nei a a man a inang lo nuai a nih chu aw. Zahnih man atangin zariat man thleng a awm a tin sawking ping sawking ping hi a mawi em em mai a maw sawking ping mawi dan chu en ti lang ang e aw umm tihian hei a mawi lutuk sawking ping hi maw kei chu mawi hi ka inti khawp mai a lo chhuah tirh phei chuan e ka ngaizawng tawp a nih chu sawking ping te a ping dark ping te leh hei a a dal deuh te pawh a awm a maw. Chuan heti laiah hianin ahh fire red kan ti mai a se hei mei alh rawng angin ti hian serthlum rawng tak ang hian a rawn eng lo a a par chhuak tep. tep a heng te pawh hi rawn a rawn ni ve teih teih a rawn tai ve teih teih tawh a nih chu aw chuan ice pan hi pot lian pui pui te crystal te ka sawi tak ang khan ka ngah a ni chuan tah hian pot lian a ka dah hi a mawi bik em em mai ka rawn entir lawk ang chu aw umm hei a var ti hian ka dah a a var prinsipia white a nih chu aw hei engmah rawng dangin a pawlh loh amaherawh chu ahh eng nge an la par full lo ka tih a par full chuan var pharh hluk mai maw mawi lutuk a chu chu. Chuan ka crystal hi a mawi lutuk a maw hei tihian par full bloom a nih chu hei ah a full bloom ka tih a par hi a kung hi a lian ta a nih chu aw hei hei pawh hi hmawlh hian ka kam tuk tuk mai a maw kei chu hmawlh hian kam hi tha ka tia an tliah loh nan hian maw chuan. Hawlen hei hi serthlum rawng sial rawh aw tihian a la par chiah lo heng te hi mawi em em mai a a par hunah chuan duhthusam in a rawn mawi dawn Mizoram ah hian a la awm vak lo heng hi maw umm awi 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 hei dukba hei eh violet colour a par hi a mawi em em bawk a maw hei a la par full lo a nih chu. Hei chu hralh chiah pawh hi ka phal lo duk ba hi chu maw umm glitters te hi an la par full lo va mickey mouse te umm ka rawn ti lang nawk nawk a nih chu hei hei hi mickey mouse a nia hei an rawn par tan dawn a nih chu aw. Tam lutuk tam lutuk chuan heti laiah hian la par lo deuh ka dah khawm bawk a maw hei hi lei tha chawhphut a lei tha pek a ngai nih chu maw kan cho phut lawk anga umm an cho phut sur sur ange aw. Ui ham kawmna lutuk. Lei tha ka pe dawn a, ka cho phut vek anga lei hi pek belh a ngai a, umm hei sawh phut a ngai nih chu hei hrethiam mai em hei ka buai thei lutuk a hei ice pan kha nia maw mawi em em mai a hei hi umm. Va buai thlak ve ti rawh u hnathawh ka duh nasa bawk si a maw ih video hi ka rawn siam sei dawn lo a chhan chu inchung inhnuai hnathawh ka duh a ka green house te ka peih tawh avangin ah helaiah inhnuai ber mi tan inchungah ka sawn a green house lehlam ami kha. Inchungah ka sawn bawk a helai hi ka ti ruak vek a maw chuan ih ah christmas par han a dai a han dah nan khan ka ti ruak a ni chuan. A var hi kan rawn entir leh hrim hrim ang chu aw. Hei hi a var hi maw ti hianin ah a la par ful lo a par ful chuan parh hlai deuhin a par a mawi lutuk a chuanin ah chutiang chiah chuan hei a eng pawh hi ni tho hei a eng pawh hi mawi em em mai a chuan ihh hei hi a chi dang leh a ni ta a ni. A hrisel a nih chu ka Christmas par hi maw chuanin pot var bik a ka dah phei chu hei en rawh u nalh asin aw hmawlh hmawlh te a kam ve zel hian ngai a maw chuti lo chuanin ih an shape hi mawi thei lo a nih chu mawi em em mai a hei ti hian. Chuan Prince Titia Prince Titia par buk ka rawn ti lang leh ang aw. Hei Prince Titia par mawi em em bawk a hei hi maw hei tunah hian lei a hun khawp mai Christmas dawn tak tak ah hi chuan a lo to ve duh a maw an rawn par parh mawi zel ta kha vang khanin tun ang laia lei hi in ni hlawh zawkin ka ring tlat biakin kohhran biakin chei nan te. Ah khati ang neuh neuh ah khan duhthusam in a tha a nih chu hei sawking pink phei chu a mawi lutuk a maw a mawi vel vek a ni tawp mai ni Christmas par hi chu a mawi vel vek umm chuan a la parh lo deuh inchungah ei tlem a nisa ka hmuh tir ho holland te te pawh kha ka nei bawk a chuan heti lai hian lian hmingi pawt lian pui pui hi la parh lo hi ka dah hrang bawk a maw. Hei tak hi ih an lei hi khaw ro riu reu lutuk a hei hi nisa ka dah bik ania experiment ka bei ni chu mak zia chu nisa ah ka dah a an parh hma ang chu ka tia hei hi maw mahse a lo parh hma aw zawng lo a lo par hma aw zawng lo a awmzia chu ih. Hei par chuan par tep tawh aw hei lian hming an rawn sen teih teih tan ta a an lei hi a sak em em mai ti hian chaw phut ve reng ngai ek hei lei than mamawh a nih hi a har ek pek leh ngai dawn a nih hi zung an ngah sia maw ek hei ar ek pek a ngai dawn a nih hi ar ek zu lak chhoh a ngai dawn tlat hei chuan heng te pawh hi an ni a hei engtik lai pawn ruah leh nisa do kha an nia maw hei hi hmul a kam leh tho ngai ni hmul kan zawng leh lawk aw. Ui titliak dawn a lo awm a lei a sak lutuk a ui ham. Christmas par ka dal a hun em tih zawhna kha rawn awm thin a a hun tawh lo aw an par a hun tawh vangin Christmas par hi chu a zik lama par an nih vangin saron te nen a inang lo a saron hi cheng tik lai pawn a khat thei a a sih theih reng a a rawn chawr no a par mai a Christmas par hi chu an zikah hian par an chhuah avang hianin hei a par hlai lo chuan a mawi thei lo chuvang chuan cut a hun tawh lo aw Christmas par chu aw umm hawi ham. Chuan in order duh chuanin Ka phone number kha ahh ka dah kha aw ka channel ah khan go to channel ah khan in lut anga tah chuan ka phone number leh ka address kha chiang takin ka dah a duh in awm chuan order hma chu ngai ka ti a chhan chu hei ehh whatsapp group vel mai mai a post a nih loh vangin hei hi Mizoram dung leh vang foreign thleng an en a nih vangin hei foreign han tih lem a foreign ah chuan a thawn thei tak tak chuang lo amaherawhchu Mizoram dung leh vang ka video lo thlir thin tu tena an lo hmuh an lo duh chuan hei ka pe to lo a nih chu ka pek to lo vangin ahh eng nge ni order kha insiam zung zung a ngai nih chu aw chuti lo chuan ui ka lo en har lutuk a te kha in ti ang e hei a par parh tak tak hma hianin a then chu par parh tan tawh a maw a parh tak tak hma hianin ahh a tlawm lai hian in lo lei anga hei lian hmingi phei chuan in la parh lutuk lo mahse hei an rawn parh tan ta anih chu maw hei mawi em em mai a hnathawh ka duh bawk si ka video hi tih video hi siam ka duh bawk si hei englo ice pan aw hei nalh em em a lo. Lang tur a ni a, nakin lawkah aw Prince Titia ho te hi tlem a par buk deuh te par tawi deuh te mawi em em mai an tam mai a aw chuan order kha in lo siam zung zung dawn nia aw chuti lo chuan in chang lo ang e pawi lutuk a lo en har ang in lo ti palh hlauh ang e. Chuan in a lo en duh tan pawn inah hianin a lo kal theih aw kan inah in lo en anga chuan tlawm te ten kan inpe ang aw kohhran biak in chei nan te pawn duhthusam ah han han phun a lei tha han pek a han hnatlan a. Han tih kual ai chuan hetia a parsa lei te hi duhthusam a ni marawh chu hei crystal ice te hi chu a to ve deuh a chuan ice pan te pawh a to ve deuh a glitter seed pawh hi a to ve deuh a maw chuan valentino mickey mouse tih te an to ve tang a nih chu a chhan chu. Heng ho hi an induh ve a ni an nung tha duh lo va maw mahse tunah chuan an lo lian thei Mizoram a kan phun ngei a ni ta a hei hi Mizoram leilung a duh tawk a enkawl a nih vangin duhthusam aw ka red pawm pawm pawh hei an lo par ve tan dawn nih hi. Mahse hei ka ti par duh lutuk lo chhan chu lo lian ve deuh se ka duh sia hei inchung ka green house ah ka la inchap hnawk khawp mai a maw hei hei hi eng nge ni hming ka hre lo hei a nalh lutuk a saron hi maw aw hei saron hi ka rawn tih lan kha kung lian khawp mai hei hi. Hei saron ka la ngah lutuk a maw chuan heng ho hi umm nisa ka hmuh tir lawk a ni heng ho hi maw hei hi heng ho te pawh hian a awm a ni heng ho hi aw he khai saron lady pink pawh hian lo par dawn a nih hi umm. Hei hi ka geranium tat in ka dah chho tawp tawp a engmah chhuar vel rek vel ka la neih loh avangin maw chu chu ti hian ka la dah tawp tawp a nih chu aw chuan ka hnah sen mawi hniang hniang te te hi an van duhawm ve nisa ah ka pho tan tawh a hei an rawn sen ve tan a an mawi em em mai a. Hei hi Asiatic Jasmine a ni a chuan Royal Black Rose te pawh hei a lo par a nih hi ahh helaiah hianin ih eng nge ni rose kuh mum tam em em mai hei an kuh mum teuh a then an parh a then an kuh mum a hei ti hian aw hei hi ka green house thar chu a ni a eng vak mah ka la dah chho lo a nih chu. Ka buai lutuk a umm hei hi an par dawn nasa lutuk hei hei pui rawn kuh mum nasa lutuk aw chuan ka video hi ka duh tawk ang a umm. Damlo te lo dam vawng vawng ula. Hei ka petunia foreign ve thung a nih hi hei a var hlang. Heng ho hi furah pawh fur haw lo chi khan ni ta maw? Fur a vih nun theih chi ho khan nia. An nun a tawi lo va heng ho hi chu maw an tha em em mai ni. Umm tichuan ka video ka duh tawk tawh ang a, order kha lo siam chur chur ro ka tih kha aw. In chang lo hlauh ang e. Tichuan vawiin ni hun nuam tak leh hrisel tak leh rilru thianghlim taka inhman theih nan Pathianin vengin thlamuan cheu sela, inhma hruai zel sela tih te kha ka rawn sawi tel duh a. Tichuan in zavaiin ni hman nuam vek ule.